Zo Videos channel atangin zavaiin chibai ule. Tun tumah chuan party ralmuang lo leh Darel a thih dan rapthlak kan ngaithlo dawn a ni. Kum 28 zet ka lo ni ve ta. Florida a kan awm lai college ka kal laia thil hlawm tak lo thleng kha ka la hre reng mai. Hetih lai hian Orlando ah chuan inlianpui maiah kan cheng a. Kan inkiangah chuan tui chena nuam tak leh zau tham tak pul a awm bawk a. Hetih lai hi ka nu leh pa te bula ka awm lai a ni a. Ka nu leh pa te hian sumdawna hniang hnar tak an neih ve ve avangin meeting tur te hian min kalbo san reng reng thin a. Ka nu leh pa te hi meeting pawimawh nei tura an kalbo hi chuan a tlangpui thuin kar khat lai te hi an thang bo thin a. An pahnihan kalbo tum te hi chuan an phalna thlapin ka thian tlem azawng min tihlim tura pool party nei tura ka sawm min phalsak thin a. Ka nu hian ka thian awmpui tur zat te thleng hian min bituk sak thlap zel nghe nghe a ni. Hetianga ka khawhar hlauva ka thil nge dang min tihhlawhtlin sak hi chuan mak tiin ka lawm thei hle a. Ka lawmna chhan tak zawk pawh thil dang zawng aiin ka nu leh pa in min rin tawkna chu a ni. Chutianga party te nau ka siam dawn tum hi chuan ka tih thin dan angin ka nu leh pa te hnenah chuan zu lampang leh music bengchheng taka pay lo tur te leh ka thiante chu leng hawn huna thla leh thlap turin chung mai bakah thenawmte tibuai lo zawnga party thianghlim tak nei turin ka intiam thin a. Tumkhat chu chutiang party chu ka nu leh pa te zinbo hlanin ka buatsaih a. Ka thian tha paruk te ka thlang chhuak a. Party tura sawmna ah chuan an partner turte pakhat theuh an hruai theih thu ka chuantir nghal bawk a. Chutia sawmna kan siam chhuak chu an lo tui hal tlang ve a ni chek ang chu. Min rawn chhang rang hlawm khawp a. Ei leh insatliah piah lamah zu lampang ken a thei leh thei loh te min rawn zawt nghal thliah thliah a. Kei pawh chuan ka lo chak rilru ve tho bawk nen ka nu leh pa te thu min chah chu hre reng mai ila tun tum chu ka bawhchhiat leh phawt a ngai ni. Eng em kan ti lovang chu tiin in lam pawh chu ken luh a theih thu ka hrilh ta hlawm a. Zan dariat a lo rik chhoh chuan kan thiante pawh chuan inbualna thuam inbelin a zu tam tham zet mai chu an rawn phawrh a. Ka bluetooth speaker ah chuan hla nalh zet zet chu kan ngaithla chho tan ta a. An bialnu te an rawn hruai theuh a, keimah tiam chuan mi 13 lai kan ni a. Ka thiante bialnu te chu hmelhriat vek lo mai la. Chawp leh chilin tawng a lo nuam tawh bawk nen kan inhmelhriat rang hlawm kher tawh mai. Swimming pool piah deuh lawka mei chhemna khurah chuan mei ka chhem a. In lam pawh kan chhunzawm zel a, kan nui a, kan hlim hle mai. Thenkhat tui takin kan titi bawrh bawrh a, a then tui chen lama zazual tuiah an cheng tan mek a. Kan thian tui cheng tam ber chu diving board lamah lawnin tuiah chuan an dive thla leh bar bar thin a. Nuam kan ti tlang ang reng hle a. Ka hmeichhe bulah chuan kei erawh mei lumaiin ka thu a. Ka thianten an bialnu te an kuah a, hlim taka an inchhaih nui har har chu ka thlir reng a. A nuam kan ti tlang tak zet a ni. Chutia hlim taka zuin phura kan rik hlut chhung chuan sana kan en a. Darkar hnih a lo kal leh reng tawh mai. Ka nu leh pa te thu min chah ka hre reng a, zanah rei tak inleng nei loh tur a ni a. Mahse tunah pawh dar sawm leh chanve chu ri chho leh der tawh mai a. Ka thian tam zawk te chu tuichhena kuang chhungah chuan an la inchia a, music an duh zawng an play chu nuam ti zetin an la ngaithla mek bawk a. A changin ei in turin an rawn chhuak a, zu an rawn inbelh pah chuan kei pawn a mawi tawk chuan ka lo zawm ve zel bawk a. Ka rilruah beer a rawn lang phut a, beer lak belh tura inchhung lam ka pan chuan Kan inchhung luhna kawngkhar piah deuh lawkah chuan hnim ri seng seng ang hi ka hre ta tlat mai a. Kan in hian gate tha tak a nei a, chu chu tha taka kalh thlap a ni a. Tin security camera kan fit bawk a. Chu thil ri chu han rinhlelh vak ngaihna pawh chu ka hre chuang lo va. Ka thiante tu emaw chuan an bialnute khawimaw laiah chuan an tawmbo pui anga thawm an siam a niang tih chu ka ngaihdan a ni a. Chutiang a nih loh pawn hawn tuma tute emaw thawm chhuah a ni tal ang. Hetih lai hian dar sawm leh a chanve chu ri vang tawh mai. Dik tak chuan ka nu leh pa te dan siam chu ka bawhchhe chiang hle a. Keimah leh keimah pawh chu a ruk tak chuan ka inthiam lo ruk hle tawh a. Pawn lamah chuan ka chhuak a, thil engemaw ei pah chuan ka thiante hnenah chuan kan party a zawh tep tawh thu ka hrilh hlawm a. Hetih lai hian ka thiante 12 zinga 10 chu tuichena kawngah chuan an la inchiah mek a. Mahse ka thiante zinga 2 an kim lo tih ka hriat chuan inchhung lamah ka lut a, ka kal kual vel thuak thuak a. Chutia ka vak kual chuan chung lampang mikhual mutna room atanga thawm lo chhuak a nui ri leh inchheih ri ka hriat pawh chuan ka thiante tute emaw ber chu ri an tum a nih kan ring leh mai bawk a. A dik tak chuan ka lo inrui ve tawh bawk nen. Inchung lama kala ka thiante hawn a hun tawh thu han hrilh tur pawh chuan ka peih tawh bik chiah lo a ni. Tuichena lam pana inchhung lam atanga ka chhuak leh chiah tur thisen thisen tia ṭe tuar tuar ri hi ka hre ta a. Tuichena lam pana hmanhmawh taka ka tlan chhuakin tuikuang ka va hmuh ve meuh chuan tui chu thisen hian a lo pawlh nuaih tawh mai. Ka thiante bialnu zinga pakhat chuan tui chhungah chuan tu emaw samsei zet mai leh hmuihmul sei tak nei a rawn lut a. Chemte ni awm tak thil hriam takin a ke a zei thu hlau tak hian a lo sawi mek a. Hetih lai hian thian dangte pawh chu an tuichena thuam nen hmanhmawh takin tuikuang pawn lamah chuan chau tha hlawp hlawp hian in hma lamah chuan tlan khawmin an lo insaseng mek bawk a ni. An sawi zui danah chuan chu pa chuan hriat loh hlanin tui chhungah chuan rawn inli luh a, hnuai lam atanga kan thiannu chu rawn khawih angin an sawi a. Tin chu pa chu tatu a taksa ah chuan a su nghe nghe an ti zui bawk. Ka thian thenkhat te chuan an um zui nain khawi karah nge chu pa chu a kal bo hman tih pawh chu an zawng chhuak thei chuang lo va. Kan zavai chuan kan chi ai luai luai a, kan thiannu inhliam pawh chu kaikuahin inchhung lamah chuan kan lut ta a. Kan thiante inchung lama awm pawh chu phawk fe hian inchung pawn a leihlawnah chuan an rawn tlan thla ve bawrh bawrh bawk a. Kawngkhar zawng zawng chu chhung lamah kan kalh vek a, 911 chu dial-in police ka ko va. Ambulance kan mamawh thu te nen ka hrilh nghal ta a. Police te rawn thlen rual chuan chu damdawi lama thawk te pawh ambulance nen an rawn thleng chawp chilh ve nghal mai bawk a. Kan thiannu chu ambulance ah chuan kan zawn lut nghal ta a. Chumi zan chuan ka thiante pawh chu hrilh hai takin an haw ta hlawm a. A hma lawka kan hlim tehlul nen kan tawpna chu a duhawm viau loh a ni. Police te nen chuan security footage chu kan han bih ho nghal zung zung a. Mahse mak tak maiin a hma lawka kan inkiang lawka thingbuk che ni awm tak ka tih chu a lo che ngei a. Mahse mak tak maiin chu thingbuk phenah chuan mihring an tawm ru pawn a lang chuang lo. Tin chuta tawm ru tur chuan kan in compound rawn luh theihna awm chu gate tih loh chu hmun dang mihring tana han lawn liam mai theihna chi pawh engmah awm si lo va. Tin kan gate pui ber lah ni se kan in hma lama awm a ni a, security camera in a focus tha hle bawk si a. Security footage ah ni se tumah kan gate rawn lawn liam leh lut awm a lang bawk si lo. Thil mak leh hlawm tak chu a ni phawt mai. Tin bakah he pa hi kan thianten an um zui nghal pawh khan khawiah nge pilbo kha chawp leh chilh maiah khan kan hre hman lo kha a ni bawk si. Engpawh ni se chung thil thleng te chu ka nu leh pa an lo thlen chuan a nihna anga tha taka ka lo hrilh chu ka mawhphurhna a ni phawt mai. An dan min pek chu ka zawm thei lova min hau ngei ang. Mahse chu chu ka tuar mai tur a ni. Ka nu leh pa te zin pawn rawn hawnga thil awmzia ka lo hrilh chuan min zilh hrep a, pool party ka siam pawh an phal ta lova. Tin security footage police ka pek pawh tun thleng hian sawifiah a la ni leh chuang lo a ni. Kum 17 mi lek a nih lai hian tum khat chu pool party na a sawm ka ni a. Hemi tuma kan party hi high school graduation party a ni a. School naupang zawng zawng deuh thaw kan kal khawm a, he pool party hi Darela te inah a ni a. Kar tawp a ni a, hetih lai hian a nu leh pa ten an zin bo san hlan a ni a. Kan in hnung lamah te chuan hmun awl han intihhlimna tur chu nei ve bawk mai la, Darela te in hnung lam hi chu keini tan chuan a zau tawk fe zawk a. Anni in hnung lam hmun awl hi chu pool party neih nan chuan duhthusam ber zawk chu a ni. Keimah tak hi chuan Darela hi ka hre em em ngai lo va, mahse ka thian thenkhat te chuan an hnelin an kawm ve tho bawk a ni. Ka thiante pathum nen Darela te in kan lut ta chu an in hnung lam pan chuan Darela chibai buk hmasak tum chuan kan tlang phei nghal a. Kan party na hmun turah chuan kan hmelhriat leh hmelhriat vak loh zirlai tam zet mai an lo awm nuaih nuaih tawh a. Remchang kan hmuh hmasa pathum vel chu Darrel-a awmna chu kan han zawt a. Mahse anni chuan nichin lawk kha chuan a awm reng kha tiin an hriat mai loh thu min hrilh a. Midang kan han zawh leh pawh chuan nichin lawka an hmuh thuin min chhang ta zel a. Inchhung lamah bialnu emaw hmeichhia te nen an awm anih chu kan ring mai a, keini ho chuan beer te chu kan la chhuak a kan intan ta a. Thenkhat pawh tui chenna thuam nena in ithuam a, tuiah chuan an dive per leh chuaih thin a, nuam kan ti tlang hle mai. Keimah tak erawh hemi zan hi chuan tui chenna thawmhnaw ka keng lova, beer in pah chuan midang tui cheng chu ka lo thlir a. Chumi zan chuan midang te pawh chuan khawnge Darrel an ti a, zawng pawl chuan awm reng a. Kan kal atang pawh chuan darkar hnih a liam leh reng tawh a, mahse tumah lah chuan a awmna kan sawi thei der bawk si lo. Thenkhat chuan an message pawh Darrel-a'n darkar hnih zet chhung pawha a chhan loh thu an lo sawi ve bawk a. Thenkhat chuan an rin thuin inchhung pindan khawi emaw laiah bialnu a tawmpui a ni ang an ti ve mek bawk a. Chutia a neitu ber awm lo, zawng rilrua kan hawi kan hawi lai chuan bathroom lama kal ka duh thut a, inchhung lamah ka lut phei ta a. Bathroom lam ka thleng phei chu luh tumin an lo intlar put mai a, bathroom luhna piah deuha kawngkhar lo awm chu ka pawt hawng a, inhnuai luh thlakna a lo ni a. Kan in lama kan basement a inthianna kan dah ka hre chhuak zawk a. Darrel te basement ah pawh chuan a awm ve kan ring mai a, ka chhuk thla ta a. Basement light chu ka on a, bathroom chu kan zawng kual vel ta a. Basement ah chuan kawngkhar pahnih chauh a awm tih ka hmu nghal mai a. Pakhat zawk chu ka pawt thawng a, pindan te kawngkhar a lo ni a. Kawngkhar pakhat leh zawk chu han pawh hawn mai ka tum a, a sak ta tlat mai. A chhung lamah chuan mi tu emaw an awm a nih ka ring a, kan kik karh karh a. Mahse tuman min chhang reng reng si lo. Chutia min chhang tu an awm mai tak lovah chuan kawngkhar chu inkalh satliah mai a nih hmel bawk a, na zet chuan ka herh sawk a, ka hawng ta a. Kawngkhar ka hawng chiah chu ka tum ang bathroom reng reng ka hmu ta lo. Ka beisei loh deuhin chu room light eng ta tak te inchhinna chu tui tih lumna room lek hi a lo ni a. Room kil sir pakhatah chuan tui tih lumna khawl ni awm tak chu a awm a. Chu khawl chak deuh lawkah chuan a hmel hmuh theih si loh hian mi pakhat hi hun deuh tlat hian a awm bawk a. Light awmna tur awm chu kan melh kual chuan ka bul lawka light hmehna lo uai thla chu ka hmu a, light kan on chiah mai chu mak ka ti hle mai. Chu mihring ka hmuh chu Darrel chu a ni mai ang em? A bul velah chuan puansuna khawl leh a tihlohna khawl chu a lo inpawt khawm nuai a. Chung kar lang thei siah chuan Darrel ni awm tak chu che ei loh hian a lo kun reng chu niin puansuna khawl bul ka thleng phei chiah chu a phenah chuan tu emaw lo awm chu chak zet maiin ka luhna kawngkhar lam pan chuan a rawn tlan chhuak ta zawk mai a. Chu mihring rawn tlan chhuak chu rang hle mah se A hmel ka hmuh tawh hnu ni tlat. Tunge ni ang tia ka ngaihtuah zawk chuan tawta a ni tih ka hrechhuak thei ta nghal a. Darrel chu kaihthawh mai kan tum a, mahse bul maiah chuan thisen thar lam tak a lo baw nuaih mai a. A hrawk chu chemte hriam tawk taka zena hnu hma ni awm tak hian a lo kak phei duai a. A lei chu na taka phih chhuah ni ngei tur hian a lo dawk thui em em bawk a. Tin a mit chu mihring mit pawha vuah tlak loh khawp hian a lo sawm nuaih bawk a. Chu thil kan hmu zet chu kei mipa naupang luh lut ve tak ni thin pawh chuan ka rap kher mai. Thil awm dan chu ka ngaihtuah nghal zung zung a, Tawta chuan Darrel chu a lo that em ni ang? Hmanhmawh takin Tawta tlan chhohna kailawnah chuan ka tlan chho va, inchhunga awm zawng zawng hriat theih tur chuan Tawta kha in lo hmu em tiin ka au tuar tuar a. Thenkhat chuan tunah khan a rawn tlan chhuah kha tiin min chhang a. Tawta chu kan han zawng kual nghal chuk chuk a. In hnung lam pawnah chuan a lo thu reng chu kan va hmu ta a. Thil awm dan chu midang bulah chuan ka hrilh zung zung a, a then basement lamah chuan kan tlan thla leh nghal ta a. A then chu Tawta bulah chuan an lo awm bawk a. Basement lama Darrel a awmna kan zuk thlen leh chuan a mar a mumal tawh lo. Kan thei ang ang chuan kan sawngbawl a, inchung lamah chuan kan zawn chho ta a. Thenkhatin Police leh Ambulance an call a, a rei vak lo kan nghah hnu chuan Police leh Ambulance pawh an rawn thleng ta a. Darrel a hliam tuan na tak mai mar chawl lek lek chu kan zawn lut nghal sawk sawk a. Tata pawh chu Police te chuan tualthah tum thubuai an siam sak a, an hruai ta nghal a. Kan grade zinga pawh ngawi chawi ber mai Tawta hian engvanga Darrel-a chu tha lo tum reng nge maw anih chu tiin kan sawi ho nasa hle a. A chanchin a inpuanna kan hriat hnuah chuan Tawta chuan Darrel chu a lo it chik hle a. A aia dinhmun sang zawk leh lar zawk dinhmuna Darrel-a ding chu ngaithei lovin thah hial a lo duh a ni awm e.